Sir, min lo hrethiam lawk. Kan hlawh chungchang sawipui lawk che kan duh a. Sawi ta che. Sir, thla hnih chhung hlawh a rawn lut tawh lo va. Bank lamah harsatna awm avangin in la hmu thei rih lo a ni. Ka pa min boral san atang khan inchhungkhur zawng zawng hi keimah enkawl a nia, chuvang chuanin pawisa hi ka mamawh tak zet a ni. Pallavi, ka hrethiam lutuk, mahse tunah chuan la thei rih lo a ni. Mahse lungngai suh u, bank lamah kan han tifel vat ang a, hlawh chu in hmu vek ang. Awle sir. Unaupa, bank lamah harsatna awm miah si lo a, ngatinge an hlawh chi pek mai lo a? An hlawhah hian nuaih engemaw zat a kal asin thla khatah hian. Chuan, heng pawisa zawng zawng hi bank a kan invest chuan a pung hi engzah nge i hria em? A pung chu chang, mahse thil dik a ni lo, i hria em? Kan hnathawk te hian an complain vaih chuan kan chhe vek a ni mai. Hetiang ang thil ri sang lutuk hi an ti nge tih theih zawk. Finance ka enkawl tih hria em? A dik em? Ka kutah dah rawh. Management enkawl la enkawl la a tha ni mai. Mahse. Good afternoon sir, min ko a mi? Aw. Enteh Pallavi, senior hnathawk te atangin complaint ka dawng a, i hna i thawk tha lo a ni. Mahse sir, ka hna hi rinawm takin ka thawk asin. Tunge sawi reng reng a, min hrilh thei angem? Enteh, fing phakar lutuk a hnathawh vel hi ka rem ti lo. Sir, thla hnih chhung hlawh la lovin hna ka thawk tawh a, chu bak enge a dang finfiahna awm chuang? Enteh, hna hi tha taka i thawk tak tak a nih chuan Tun thlengin bank lam harsatna kan la ti fel lo a, hlawh lovin hna in thawk zel a. Nakinah bank lam tih fel hunah tunge complaint tu che hi ka lo chhui chhuak dawn nia. Ka lo chhui chhuak ngei ngei ang, lo en rawh. A tha e. Tunah chuan i kal thei tawh e. Awle, ka lawm sir. Eng danin nge tun thlengin an hlawh i la pek loh le? Chiang takin i hre tawh a, cryptocurrency hi a tla hniam mek a ni. Chuvangin tunah hian pawisa tam zawk kan invest a ngai a ni. Nakinah chuan a rate hi a rawn sang chho ang a, hlep tam tak kan nei ang a, an hlawh chu hmaiah kan vawm ang a, a bang zawng chu kan ta ni mai lawm. Hahaha. Mahse, an vai hian Keimahni innghat an ni sin. Mahse, a then phei chuan hlawh hmangin loan te an la sin. Eng ngaihtuah vak? Keini kan inngaihtuang a, anni pawh inngaihtuah ve mai ang chu. Khatei kal vak vak khan kan pawisa hlo hi a rawn let leh dawn em ni? Kan hmu let lo ang tih chu ka hria lawm. Mahse kan hnathawk te rim taka an thawh ham an hi. Engtin ngei pek ang? Eng pawisa maw kan pe let lo ang? I a ta em ni? Engtin nge kan hrilh ang? In pawisa hi crypto ah kan invest kan ti dawn a mi? Ngaihdam kan dil ang a maw? A tha e, lo ngawi la, keiman ka ti fel vek ang. Min lo hrethiam lawk sir. Pallavi, nakin deuh ah lo kal ta cheu. Tihpalh sir, ni hnih liam ta tang khan ka lo kal apiangin kan hlawh chungchang hlir in sawi a, kan la tawh dawn a mi? Hlawh ka pe thei lo ang cheu. Eng nge sawi awmzia? A awmzia chu company hian nasa takin a loss a, a share a hniam a, hnathawktu che pawh in hlawh zawng zawng kan pe thei dawn lo cheu a ni. Ka chhia a, thla hnih chhung hlawh min pe tawh lova, chhuan lam eng eng emaw nih i siam a, mahse tunah company a tla chhia i ti leh a. Keimah mimal pawisa atang ka pe dawn lo cheu, hlawh chu theihnghilh ro. Sir, i mimal pawisa mi ka dil lo che. Rim taka ka thawh hlawh ni ka dil che. Sir, kan hlawh ka min pe thei lo anih chuan dan hmangin kan kal dawn a ni. A tha e, ukil ho vawikhat din apiang a sing khat atanga sing hnih inpek chuan legal action chu in theihnghilh chiang viau ang. A tha e sir, kan thawh hlawh nge kan la thei lo anih chuan he company kan thawh loh hi a tha zawk ang. A tha, ban i duh maw? Bang nghal rawh. Chhuak nghal rawh. Nang ang hnathawk tur hi chu an tam lutuk. Chhuak nghal rawh. Ka hrilh a che, i duh am luat avangin engkim i ti chhian i inbeng dai teh. Good afternoon sir. Good afternoon. Mister Gupta, thu rawh. Ka team te kha nangmahni nena indawrna kan neih theih loh tur thu hrilh turin ka hrilh bawk sia. An hrilh lo che nge ni? Sir, hrilh e. Sir, kan product chungchang sawipui tur chen ka lo kal a, i duhzia ka hre bawk sia. Engvangin nge kan indawrna i tih tawp tak mai le? Lo nghak lawk teh. Aw, ka room ah lo kal teh. A chhan chu i hmaah a rawn inchhawp dawn a ni. Nang? Sir, hetah hian enge tih? Ka chungchang chhe deuhin a sawi a ni maw? Enteh, thil a hriat sual a ni ang a, a tian hi kan hnathawk a ni e. Company kan thawhpui tur te reng reng hi an hnathawh dan kalphung hriat kan duh thin a ni. Chuan kan zir chiang thin bawk a ni. Mahse sir, kan product zawng zawng kan inpeih vek dawn a ni. Heti mai chuan i cancel thei lo ang. Hei chu dik lo a ni sir. Engtin maw? Mahni hnathawk te hlawh pek loh pawh hi chu chu thil dik maw? Khawngain Mister Gupta, thil dik leh dik lo min zirtir chu a fuh lo zawk ang a. Chuan Pallavi Gupta hi I hriat tawh ka ring bawk. Ani hi kan team hruaitu a ni bawk a ni. Kan team lian ber hruaitu leh taima tak a ni bawk a ni. I company leh nangmah hi kan hre chiang tawh em em che a, chuvang chuan kan thawhpui thei lo che a ni. Chuan khawngaih takin i chhuak thei ang. Sir, khawngaih takin tun tum chauh a pawi hle mai. Duhamna hi mihring nuna Ngawl ve theih lian ber a ni a, kan thunun vat loh chuan kan nun zawk hi a thunun tawh thin a ni. Chu chu i chunga thlen lohna turin pumpelh hram tum ang che.